Samuela le khabu pakhat na bung somni pani na chuti chuan Davida chu chutata chu achuaka adulampu ka Atlanta a tin a unau tele apa te chung kwa zongin an lo hriat chuan chuta chuan a hnena an zuk kala tin mang anga piang te leibat neya piang te lungni lo na neya piang te a hnena chuan an kal khoma ti chuan an ho tua a omta a tin a hnena chuan mi zali emolai an omta a tin Davida chu chutata chu Moab rama mi spea akala Moab lal hnena chuan pathian in thil minti saktur ka hriat ma lo chu kanu le kapa te I hnena lo omro se o ati a tin Moab lal ma a chuan a hruaya ti chuan Davida chu kulbinga a omchung zong chuan a hnena an oma tin zol nei gada chuan Davida hnena kulbinga chuan om rengsu chuakla Zudai rama kalro ati a chuti chuan Davida chu achuaka Heret ngo a chuan aluta a tin sola chuan Davida le a hnena omte chu an muta ti alo hria a sola chu Gebea a Rama khua a Tamaris thing hnuaya a feikengin a thua tin avela chuan a chia hlo zong te chu an dinga tin sola chuan a kiang vela ding a chia hlo te hnena chuan nangni Benjamin mi te u ngai tharo u Jesaiah fapa chuan lo tele grep huan te a pe theu don che u in a sipai sang ho tua te a sipai za ho tua te siam vek don che wem ni in za in mi phiara ka fapa in Jesaiah fapa hnena thu a thun ka hnena tilang reng in omlova ka fapa in ka chia hlo hi mi do tur le voin ni te poa mi chang tura fui thu ka hnena tilang in omlo ni ati a chuti chuan sola chia hlo te kianga ding Edom mi doe ka chuan a changa Jesaiah fapa chu nop khua a ahitupa fapa ahimeleka hnena local ka muwa tin ani chuan lalpa aron saka eitura pe a tin Philistia mi Goliath ha khandai apebok ati a chuti chuan lal chuan ahitupa fapa puithiam ahimeleka le apa chungkwa nop khua puithiam omzong te chu ako tira tin sola chuan nang ahitupa fapa longai tharo atia tin ani chuan kapu heta hi ka ome atia tin solan an hnena changle khandai te lopea lalpa te ron sakin voinnia ati anga midau turle michang tura engatinge nangma le Jesai fapa hian mi phiar velni atia chuti chuan ahimeleka chuan lal chu achanga lalmak pa imiron berthin inchung kwa a miza om Davida ang renga mirin om hi ichi a hlo zong te zinga tunge om voin hi pathian ka biak ron saktran ni emni anilo lal chuan a chi a hlo emo kapa chung kwa te reng emo minpu lul su se ichi a hlo hian heng thu zong hi a engama ka khelovani ati a tin lal chuan Ahimelek ithinge ngei turani nangle ipa chung kwa zong tenen ati a tin lal chuan akianga ding sipai ten hena chuan le hoi ula lalpa puithiam ho hi thatro u Davida lama antranga atlan bo ti khereng sia kanena an soilo wangin atia nima sela lal sia hlo te chuan lalpa puithiam te beiturin kut anlek du lova tin lal chuan doe kanena chuan nang le hoila puithiam te hi beiro atia tin Edom mi doe ka chu ale hoya puithiam te chu abeya chumini chuan puanzai sin puithiam korha mi somriat le panga athata tin nob puithiam khuwa chu khandain abeya a meya pa in no pangle hnute hnelai te lamin bong te sabeng tung te beram tenen khandain asat luma tin ahitupa fapa ahimeleka fapa te zinga pakhat aming abia tharachu atlan chuaka Davida hnena atlana
tin abia thara chuan solan lalpa pui thiam te a tha thu chu Davida a hrila tin Davida chuan abia thara hna chuan Edom mi Doega chuta a omni nge khan sola hril nge yang ti kresa rengani ipa chung kwa zong te chu keima awanga thi an ni a nang chu ka hne na omla lausu keimi tha tum chuan nang po tha an tumang che ka hne na I omero chuan I himang ati a